Champhai Bawrhsap sawn chungchanga Champhai NGO pawl hrang hrang ten thu an chhuah hnuah thawm a dai ta deuh a, boruak a dai tel tihna erawh chu a ni lem lo va. Tuna ngaihchan ber chu sorkarin order sut hun tur an pek ni 18 hmain tlawmngai pawlte thil phut chu sorkarin a ti hlawhtling dawn em tih a ni a, a hlawhtling lo a nih chuan do dal an tum. An chet dan tur an ruahman tawh niin an sawi a, mahse an puang zar lem lo. Engtia hmalak ngein tum tia kan zawh chuan ni 18 nghah phawt a tha e tiin min chhang. Zonet Live discussion a party pathum te aiawh thusawi social media an rawn kuat chhuah hi chhui zau ta ila. Mnf aiawh Pu Lalruatkima leh Congress aiawh Pu Joseph a te thusawi chu kuva man chungchang a ni. Pu RK thusawi Pi Maria-in a man lo va, sorkarin a man a ni tih chu Pu Joseph-a'n Pi Maria-in a man avangin FIR a lut a. Mnf sorkarah FIR an theh lut tihna a ni a. Tun thlengin hnuh let a la ni lo tiin a rawn chhang chhunzawm ve leh thung. Hei hian Kelkang daia kum 2020 December thla thil thleng kha kan tin zawn nghal vek a. Sorkarin a man a nih chuan hal chungchangah sorkar lakah FIR the luh a ni tihna a ni mai em tih chu Congress lam zawhna a ni ta a. FIR the luh kha tun thlengin hnuh let a la awm lo va. Khatah khan pawikhawihtu puh chu Pi Maria-i a ni a. A haltu chu tunge nih tih erawh thu buai lo dawngtu Police te chhui tur a ni. FIR hi kan hriat theih chinah chuan a the luttu khan Champhai atangin sumdawng pakhat hnenah kuva lei a, a chhiah chawina document atangin sorkar a chhiah a chhun tur chu a tlem em em a, bituk zat ai a tlem daih a ni. He thubuai hi a kal dawn a nih chuan He thubuai hi a kal dawn a nih chuan kuva chungchang pawh chu chhui tel tho tur a nih hmel a. A neitu dik tak hian khawi atangin nge neih tih pawh a tel ang. Thlai en dikna pakhatah chuan kuhva leina hian country of origin a nei lo va, la lut tura document neih ngai dang pawh a nei ta hek lo va. Tawlh rukah bawk an inchhui lut ang. Kuhva hi a bula phal loh thil dang a inphum ruk loh pawhin dan anga lak luh a nih loh chuan tawlh rukna a ni tho tho tawh a. Chuvanga man thin chu ni. Dan anga chhui tur hian dan kala sum dawnna a ni angin chhui zui thei a ni dawn em tih pawh chu a chiang chiah lo. Pi Maria-in a man FIR tih chungchang velah hian sorkarin a chhan tih a sawina a ni a. FIR-ah hian a chhan zel dawn em tih chu thlir tura Congress-in an dah tihna a ni ber awm e. Zpm lam aiawh Pu Eddie-a'n Champhai District-a dan keng kawhtute inkarah thawh hona tha tawk lo a awm tia lang tih thu a rawn chhawp chhuak ve leh thung. Vawiin khan zpm Working President Pu Kesap Danga leh mla te chuan thil thleng chungchang zir chiangin Champhai an tlawh a. Press conference-ah live discussion chungchang hi sawi chhuah a ni a. Hetah hian zpm Working President chuan hun tep ter taka insawm a ni angin engchin nge Paul-a-iawin a sawi theih dawn tih inhrilh hman a ni tawh lo va. Chuvangin live discussion-a a thusawi hrim hrim kha party aiawha sawi a nih leh nih loh an ti chiang thei lo tiin a sawi a. Mahse Pu Eddie-a thusawi erawh chu thu dik lo a ni tihna a ni lo thung. Kelkang daia thil thlengah khan a chhan ri chhuak hmasa ber chu a man theitute rin tawk lohna a awm tih nih kha. Champhai DC-na khap laiin Police check gate pal tlangin a kal thei tho bawk si a. Hei hi chu sawi leh sawi hnu, thuneitu sang zawk atanga tawngka a order an hmu angin Champhai Police te hian chhuah tir an nei a. Thuneitu sang zawk chu tunge tih hi live discussion-ah mnf aiawhin zawhna a peh hel pakhat a ni nghe nghe. Hei hian chiang taka lantir chu kuva sum dawnna, sum che vel tam em em ah hian Champhai chauh ni lovin Mizoram hmun hrang hranga mite chu an inhnam hnawih tih hi a ni. Central aiawh Customs leh Assam Rifles te lah chu tham an nuam em em. An zinga pakhat phei chu a kal loh hlau ber anga sawi thin te ni. Champhai chu luhka ni angin thahrui hmanga la luttu, a hmingchhiatna tuartu ber leh boruak siamna hmunpui ber a nih phah ta ni. Zpm Press Conference hi tawi tein tarlang ta ila. DC sawnna phenah hian thil inthupa awm ngei niin a lang an ti a. A bak erawh chu an sawi zau vak lo. Kuva hi dan angin a kal thei a. Tuna tawlh ruk ai hian hlawk lo zawk mah se a daih reiin a tlo zawk dawn a. Chumi tur chuan a tih dan kan hria a, kan party policy kan tlangzarh hunah kan sawi chiang ang, an ti a. Tun buainaah hian tawngkam an chhep fimkhur khawp mai. Thil mak a nih lohna chin erawh chu a awm tawh a. Kuva sum dawhna avang hian Mizoram chu kan inthen hrang mek. Champhai DC transfer order a chhuah ruala lungawi lohna lantir duh nghal an awm rualin a va lawmawm em tih an awm ve bawk a. Kuva sum dawnna that lohna sawi an awm laiin a that lohna hre miah lo an awm ve bawk. Hei tak hi vaiho game a kan luhna chu ni. Kuva sumdawnna hi kan tarlan tawh thin angin khawchhak leh khawthlang sumdawng lian pui pui te in sumdawn tawnna a ni a. Vaiho hian sum tawk tarin dan bawhchhiat ngai lai zawng zawng min bawhchhiat tir a, a hlawkna teltu ah min tel ve thung. A tira kuva buaipui man phei chu a sangin a hlawk hle. Sum hmangin kan thluak an su a, Kan thil tih chu a tha nge tha lo tih kan ngaihtuah lo a ni satliah tawh lo. Ram pakhat, hnam pakhat chu inlungrual lohna min hnuk lut mek. Khawchhak leh khawthlang sumdawngte hian kan inchem har pawi an ti hran lo. An sumdawnna a kal tluan dawn phawt chuan tih hreh an nei lo. Hei hi mafia leh misual pawl dangte rawn chhuah tanna a ni tlangpui. An sumdawnna a kal thei loh chuan a dodaltute chu an dah tha mai zel a. Mizoramah chuan tharum kan la hmu lo tih mai chauh a ni. Kuhva sumdawnna hi mi nawlpuiin kan ngaihmawh hma daih tawh khan a lo kal tawh a. India ram chu khawvela ei nasatna ber a ni angin ram dang atanga chawk luh hi a bang tak tak dawn chuang lo va. A chinfelna awmchhun chu dan ang taka a kal a ni. Border trade chungchangah hian dik taka a hlawkna Mizoten a zar kan zo theihna turin Hmachhawp lian tak kan nei a, hetiang boruak a awm takah phei chuan sawrkar chak tak inti tan chuan mutthluk pui mai mai chi a ni tawh lovang. Kuva sumdawn avang hian Champhaiin a la hmelhriat ngai loh thil pakhat a tawng chho mek niin a lang a. Chu chu nimin khan Champhai DC, ngo leh CNC te thukhawmah sawi chhuah a ni a. Mizo hming hawiin hnam dangin Champhaiah ram in leh lo an nei nia hriatna a awm tih hi ni. Zokhawpui inti ngam ngat, vai dawr kai awm lo chu an inchhuahna pakhat a ni thin a. Mahse kuhva hmanga sum che vel tam tak karah an inchhuan thinna chu ṭhiahin a awm ve mek. Mizo hminga sumdawng in leh lo nei te hi hnam inchim ralna a ni tiin zirlai leh tlawmngai pawl ten an do thin a. Do hne erawh chu a har hrep niin an sawi. Kuhva sumdawnna hi mi tam tak tan chuan dan kala sumdawnna dang chiah puam nen khan a inang lo hle. Kuhva sumdawnna chuan taimak a ngai lutuk tlat. Mutria ten zan rei tak tak thleng an thawk a, a phurtu lirtheiin tlaivarin an tlanpui bawk a, hah peih ngai tak a ni. Heng miten kan thawhhlaw lawm kan tel an tih chu an thlirna zawn atang chuan thil lawm deuh a ni. Amaherawh chu ha ve tho, kuhva sumdawna a inrawlh ve lo tan erawh chuan a buaithlak ta thung. Vawiina Pu TBC Lalven chhungan an party aiawh ni lo, Border Trade lo zir chiang tawhtu a nihna anga thusawi dan anga kuhva lak luh theih dan kawng khat leh Dan lova kan lak luin harsatna min siam thenkhat hi a tawpna atan tarlang teh ang. Sanghnih sawmpanga a normal trade a min hlan kai thut kha kan zo lo a ni ber a, a nihna dik takah chuan khami hnua tuna free trade agreement kan neih hnu hian tuna Myanmar nena kan insumdawn tawnnaah hian notified hi 96% item hi tradable item ah hian notified a ni tawh a ni a, hma item 62 kha bungrua zawng zawng up to 8 HSN code maw. 4HSN code chu bungrua a pum tawp kha a ni ta maw? Sorkar tin khawvel ram tinin harmonious code kan nei a ni. Hemi bungrua hming chu hemi number hi ni hemi number kan tih lai a te kha. Chu chu tunah hianin eight digit thleng tunah hian kan trade thei tawh a ni. A part te ber thleng khan maw thil reh reh kha hniam berin trade chu kan thei. Myanmar product a nih bik avanga kan duhsakna chhanna chu khawvelin UN dan hnuaiah least developed countries ah a puan miau avangin chumi hnuaiah chuan 96 item bikah chuan discount min pe ta a ni. Trade prefer tariff preference min pe ta a ni maw? Van kuhva bikah entir nan 100% a lo ni ta basic custom duty 60% min discount ta 40% kan pek a la ngai ta a ni. Khatiang khan item tam zawkah discount min pe ta. Amaherawhchu chu chuan rules of origin kan follow ngai ta. Kha preference tariff a kha Myanmar chauh a pek avangin Myanmar a nihna country of origin, rules of origin tih kha kan follow ngai ta a ni. Amaherawhchu kan hriat loh chu Sri Lanka atang khuan a kal reng ta tunah khuan kan hre vek ang a. Sri Lanka chu SAFTA member a ni. South Asian Free Trade Agreement India hian a nei a ni. South Asian khan Bangladesh te maw heng ho ah Sri Lanka te kha trade agreement ah chuan 13% chiah a ni ta a ni. Kuva hi tawp dawn lo kal dawn ka tih kha kawng a sif mai mai a ni. Tun dinhmunah kha 13% leh hlai inkarah khan tlem in a hlawk a ni mai ta. Chu a chu Thailand leh Malaysia hi tuna India sorkar chu Mizoram sorkar chauh ni lohna chen a awm ta a, chuvang chuan 100% innghahna tlak a ni lo, personal opinion kan sawi ang a. China in a duh tawkin a rawn inham puar a, RCEP, RCEP kha maw nikum hmasa a Modi a inhnuk dawk ta daih mai a ni, Regional Cooperation Movement a kha maw Southeast Asian Nation kha tuna String of Pearls kan han tih khi mi eng nge ni Silk Route bik maw One Belt One Road system China a ina a policy nei ah hian Chuvang chuan India kha kan inhnuk dawk leh bawk si a, tuna kan tih theih ah chu SAFTA ah Myanmar kan tel thei si lo a, South Asian Countries Free Trade Agreement ah. Chu chu India hianin RCEP hemi dang zawkin an pawm kha a pawm leh lawih bawk si lo va. Chu chu nih dawt sawi theihna lai personal opinion kan sawi a nih chu kha thil a kha. India sorkar hianin keini hi min hmangaih tak tak lutuk lohna chin a nei avangin kan initiate a ngai a ni. Heta keini ina inremna kan nei agreement kan neih fel thlap si laia Tunah hian entirnan Thailand lo tel ta sela, RCP ah khan tel ta ni sela, Thailand Malaysian product kha la lut dawn ta ila, Myanmar khianin transit route economic policy nei ni. Chu Myanmar transit economic policy ah chuanin transit charge tax hi 5% a la ve a ni. 2 atanga 5% maw, thenah phei chuan 2% in bulk a ni ta a ni. Khami 2% pek khan country of origin dang daih pawh kha kan thei tho. Myanmar nen chauh kan trade thei tihna a ni miah lo ni tuni. Tuna kan hemi concession kan neih laia hei free preferential tariff kan neih lai te discount kan neih lai chu Myanmar product a ni tur a ni country of origin rules of origin a kha ngai ta bill of entry siam turin mahse khing Southeast Asian nation dang leh China ami kha engtik lai pawn hei kan mithiam ten tuna kan medical equipment thleng hian foreign vek kan lak lui kan lut thei reng khawi atang pawn lak luah kha chu a theih chu chu border trade awmzia kan la man lohna lai helai land border system laia hi Inzirtirna mumal zawk kan nei a ngai. Kan intodelh miau loh chuan sum leng vak kha tam ringawt mah se kan essential needs maw khang zawng zawng khan kan local economy sum kha a chhuak vak ta tho tho a ni. Mi ram ta kha kan la lut hnem ting mai a ni. India ram ta pawh India kha hrang ang deuhin han ngaihtuah ta ila. Heta rawn lut a kha tlem tho tho kan sum bulk a kha zu kan sawi ang deuh chauh kha a nia. Hetah hlawkin chhia kan la ve ti mai ila a bulk zawk a kha state dangah luang ral tho tho ta a ni kan state a chhuak loin. Chu heta kan sum lak luah kha Khatah khan entir a, at least 50% dependent ni thei ta ila, mi nawlpuiin eizawnna hmuin kha ka hlawkpui tak tak ila chuan tih theih dan a awm a. Khatah kan vai, kan za vai a, kan hlawkpui leh theih si loh khan local inflation a siam a, thil man khawtualah. Tunah in sa ve duh tan kha lama inhnam hne lo sorkar hnathawk bang pangai khan tunah in sa duh che la, cubic lung 60 te lo ngai a. Mutia Aizawlah chuan zali zali 50 la hmuh theih laiin daily rate in hetah chuan a theih loh hul hual a. Aizawlah chuan town trip 3000 a nia, tunah pawh leivung paihin an paihna a la hla em em zui a, tunah chuan 2000 pawn kan hmu zo mang lo a ni maw, tipper hire tur te khang khanin harsatna dang kha min chim zel a, a in balance a ngai a ni. Trade lama inhnamhnawih te khatiang chiah khan production lamah maw ih restaurant lam angah te ei leh in lamah te kan ei in tur thar chhuah kawngah tunah chuan tomato thlengin vai tomato tunah chuan tualpuiin min chawm hneh maw tuipui tualpuiin min chawm hneh mahse khami khan min daih reng ta lo sela. Cauliflower eh enge ni zikhlum kan chawk lut ringawt hi Mizoram ah hian a tam a nia. Khang khanin kan state economy kha state dangah kan luan ral tir tho tho. Keini thawh chhuah ni si lo, kan economy 90% central sorkar min rawn pek budget ni si laiah kha hetah kan lo hmang ve eng ang pawn ti mai ila, a nghawng a chu economic term ah chuanin nakinah a la a la na dawn lutuk si a. A involve a kha an tam poh leh hlawk dawn a, chu chu kawng dik kan kawh hmuh ngai, kan sawi vang hian a tawp dawn miah lo a, ti tawp ro pawh kan ti dawn bawk hek lo a. Marawh chu kawng dik kan inkawhmung a, awareness kan nei ang a, chutah chuan mipui hian an demand mai dawn ni tih hi kei ka ngaihdan deuh a nia. Mipuiin tha zawk beiseina hun an nei thei ang. Chumi ti theitu chu vawiin nia political parties hrang hrang te pawh hi kan ni a, thil tha tih inzirtir siak hi kan beisei a ni.